panda togi le nobura te chuan lo khoma panda chuan hetian kalkhom vek dana hian thil tum chuan nei ni nge yang yujila ama in kan da sia alo tia megumi le maki pon chu che chu an lo ngei tua vele meka chu tiang thil chu panda chuan principal guganji order bak ani lo ti chu a hre thiam hala maki chu let le ngalin hein elna hian kan chak emo chak lo emo chu chu poimo ber lo I thian pa nun na chan chu poimo ma saberani chu togi po chu a thian de tran pui turin ram hnoi lama chuan atlan vele ngala momo kha megumi in a demon bart mang khan alo be ni kha ani chu thingkunga chuan alo la om renga hnoi lama panda le nobora chuan naute te takte lo chukro le in fiamila an lo tia megumi chuan kamo hne na chuan ita dori than tum chan chu azota kamu khan ani chu tha chan tur pakhat ma kan nei lo ti in alo phawe tlata megumi chuan in nei chiang lom atia lelama ita dori le todo te chu an lo la in sual meka an thom po chu an abok aniang sawate po chu an lo thlok chuak huma an taksa chu in len hleideu ma se an pani chuan a in tum tok hle ya megumi chu a chang chuan a leng le dor thina ani po chuan todo chu na tak chuan a khoi ve thin bok aruk te chuan todo chuan megumi fight chu tha ti hle ya a chan chu a bulvelami thil engkim mang thiam mai ba ka ama chu a strenga that ba ka a cherang em ema chu todo chuan a du hle ni ta dori chuan a khars energy mang chuan todo chu a tukhuma chuan a lo hnek waka ma se todo chuan a lo ngai poimo wak lo ita dori chuan todo maya chuan a han hnek le papa todo po anung lama chuan a tol vele dor mai chu ta chuan todo chu a tutlang lawa ring tak chuan a ron au choka ngo po chu a khok rum mai chumi au thom hria chuan miwa le maki po chuan chola maki chuan ita dori in baina chu hlo chama wang ve atia miwa chuan ita dorian baina chuan an thian ti ai o chuan ngaidam chu adila midang ang ani lo thu le midang ril ru anga put lo thu chu a hrila miwa hian jujutsu azom chan chu are thei em wang le now en kol lai mi pa pahni anei wang ani todo po chuan ita dori ti diglo lai chu alo hrila ka thian I khars energy man dan kha a fu tok lo dewani kha khai thil ching thalo tangani a I ban sana nga yang atia ita dori chuan a hau e mai chu tiang ka ngai poimo lo alo ti sam e ka todo chuan I chak lo na lai ani chu ka hril che alo ti ya ita dori chuan a khars energy chu alo ti chuak le an pani chuan in sual tur chuan a in ready le ta at mai anni pani hi jujutsu skula zirlai strength nei thwer ber pani anni a an voi khat in khoi fu po ana hle don ti chu hria theya ita dori chuan todo chu maya chuan han hnek fu le a annuwa ani chu kwai tlu zuin a khars energy chu som khomin todo maya chuan han hnek waka chuta todo chu engtin ma chuan a om lo muang chang chuan a ron ding chawa ita dori po chuan mak chu tilutuk todo chuan khatil kha ka hmu du chu alani chi alo ti in ita dori ti diglo lai le a khars energy phang dan tur te chu a hril le zela todo chuan ani khatiang khan emni special grade level ilo beidona engtin ngei ma chonang ti in a zota ita dori chuan ka khars energy zong ka som khomanga ka strength po chuta hunrem chang a hun dik tak ka chang to mai don nachina ita dori in a khoi fu na zong kha todo hian a theina le a khars energy mang dan diglote a en du wang le kalo ni a ita dori chu khars energy mang dan tur dik tak te a hrila ita dori po chuan uluk tak chuan a lo ngai thawe zela a hnuwa chuan ka hre thiam ta ti in apum chuan khars energy chuan a lo tuam ngala todo chunga chuan lom thu chu a soi ngala todo po khars energy chuan lo tuam khat ngal vekin ita dori ka kuta hian thilek suang che sang tak I thleng don ania atia nobura chuan momo hne na chuan principal ka guganji in ita dori thana order a pechuak chu emni atia momo chuan nobura thil hria chu panda thil hria theina hmanga hria ani ti chu aring thiam ngala ma se chu thil ero chu alo je vetlata a do theina chuan atlin talo a thin rim mel chia in thuptum chu aron lang chuak le a momo po chuan a tri mel khop mai panda po chuan ehe a hlaom ve khatiang te chuan in a lo ti ve boka nunglama tang chuan tuemo chuan panda chu alo kap tlang zota le a chuan a thlungal alo kap tu chu mechamaru robot khani momo po lo chuk thla in first year nu hian duom amo a in titlata chu wangin thil enge mo kan zir ti range alo ti ya panda po chu lo la thilawin aron thau chuaka ka fiam thu ani kha ti le mechamaru hnek chu arwala chu robot control tu chu lo langa
alang dana chuan hliam na tak tuar chu ang khop mai nang panda molu tukhan engmai shelawe atia akut atang chuan thil zum le hriam tak chu ti chuaka akut chu ti virin chaktakin panda lam chu pan ngala ma se chu chuan ani chu lo phu chi lo panda chu lo umson mana panda chuan machemaru grade chu zota ama chuan machemaru grade tur ang chu angai tua nau nau bok ani chuan first grade ani thu chu soya panda chuan ei alo ti panda chu kap zui ngal mechamaru lo kana dangnan chuan akars energy chu som khoma alo in do ta ringota panda chu engtin ma chuan alo om lawa mechamaru lam chu pan ngal panda nun hlui tlem en lokila principal yaga chuan fa ta na la chawin a en kol chawa chuta principal yaga vek chuan kung fu tele technique krang te chu a hne na tang azir tir veka hun pa nga ya panda chuan mechamaru chu rang tak tak chuan alo hneka a cheman lo chiang te chuta among lian tak chuan mechamaru chu a han tau waka nunglama chuan a leng pheile ta lob mai kan soinon le lokang mechamaru hemi robot ama control tu hi munhla taka auma ama hi achunga lo ani ataksa chu thaeng chakna nalutuk tak meina kangwanga hetia omani thu chu asoya chuta megamaru chuan akars energy chu han som khom te a ultimate mangtur chuan a in ready ta at mai panda chuan ultimate chu abum theiti chu hria a ma se angai tua jok tak chu anunglama nobora te chu ni avoi khana lo dang to ang khan avoi ni na po chu lo dang le nge yatum chuta mechamaru chuan energy som khom chu a thla ta a panda chu wa fu nge panda fu ve le chuan bom puak na tak ang mei chuan a thok nga la mechamaru chuan panda chu a zauta a nga in kalsan mai han tuma panda tong chu a hrele a iladamamo ultimate ka mang chung po a iladam chu amak khop mai mei khukara tanga panda ron lang le chu panda mel mang chu putomi alo chu thil han mu ve le chuan mechamaru po chuan makti tak chuan eng ang pian zia nge ni ngai alo ti sapa voi khat chu panda te lai chuan principal yega chuan a hne na chuan au nau pa le au nau nu chu a mu to lo chu zota ma se panda chuan u nau nei ti po chu alo in hrelo principal yega chuan u mi pa le mei chei nei lom ma se chu mi te chu mu theyan ni lo nangma khan an om tlatani atia panda chuan mechamaru lam chu pana mechamaru chu lo in dang ve nge tuma ma se panda etek na chu analu tukringot panda chuan mi pathum an om miawa wangin ama po chu athi harin a strength po chu a tha em ema ama sabera alo katlang na khata adam le theina chan kha au nau nu ni in a sekhena a etek na tak adang le theina kha ama pa ngai chu ni in tunami kan mu me khi au nau pa gorilla ani heng te hi amana thunun veka yoji sukuna in aron thunun angkhan au nau pa chuan a thunun velawa panda vek ani mechamaru chuan a hne to lo em awang chuan ani chu tlanchia san chu tuma ma se panda chuan alo ve zel boxi mechamaru chuan tuna chuan katifu to chiang khopang ti in achak lo na lai ani aringa tak chuan a han ka popa panda po to phakin mechamaru po a hlim man hle ma se a hlim chung chu minute po ni man lo ani chuan mechamaru maya chuan na tak chuan a benga mechamaru chu a thlok pheile ngal pot mechamaru chu tan han la le thei po ni to lo akut le lam chu bung tela panda chuan sorcerer ini du chan kha shreng la chuan nangma puala inuna thil eng emoti idua tan pui ngai ni chuan eng tiklai poin itan ka om reng ti I hredonia atia mechamaru chuan min pui du thui soya ka mel lang dan dik tak hriami atia panda chuan lo nuin khai khatin te su savom ve mai ka ni hi keipo atia panda chuan ka thei ngil tre palom le I phone hi ka lo la lok o atia maki le miwa po chu an lo invite trek chak chaka miwa chuan maki chuan hne lo lam ma ni miwa chuan mai kha dik lo ni henu chakdan em hi engtia khatia soi thei jok nge an ni le ti inangai tua neu newa miwa chuan maki hi 4 grade ani a ti chuan cars second grade osam takin ada tha thei bok ani annuwa maki chuan miwa chu kham sang bak lo tang chuan a tlo thla a lo tum zui nga zatin ma se miwa po alo in bum ve man alo person ve zewa miwa po chuan shadow style technique chu alo mang ve bata he hi ita dori bula a mang ang kha ni
miwa chuan a katana chuan a curse energy chu a som khoma in khoi fu ti reng chu atum bik to lo maki chuan he nau hi aril ru kalak peng dewa ngai don ni hi ti pa chuan a man rua chu a han ti bung moka miwa lama chuan ko takin han kho phaya miwa po chuan alo vai son ve mai chuta hidden weapon chuan alo zui ve le ngala maki chaklu tuk tak mai chuan alo tlan zui bok maki chuan ani chu charge ngalin a han vor noka ba se miwa po chu atlurei du bik lo maki chuan chemnal tak kacharin ka hria atia miwa chuan minlo pelet le mai ta che ati ve sapa mei po lo lang ve le in maki che dan chu moi lo ti ve de ngei ni second grade ta I promote ngei chu anga yang gojo hne na chuan atia tu ti lai tak chuan bangan thil tar chu a sen chuan lo kangrala hei hi an point chin chiana ang ania Tokyo lamin an score piang chuan a senin lo alanga Kyoto lamin an score piang chuan a polin lo alve thung don ani Nobora chuan momo chu meka nang doi thiam te reute ron chuk te atia momo la chuan ka ron chuk om lowe maya I du le min man tum chin la momo chuan a hun phia thlok thei chu avei waka chu chuan thli siamin Nobora chu eteka Nobora hoi chua chuan momom hun phia chuan a hnunga chuan lo chang renga a hmaya chuan na takin lo tawa Nobora chuan ka mel thatak hi ti chia di tumelo a lo ti chuaka Nobora chuan a perek chu la chuakin momo lama chuan a han chu phei ve tranta a momo po chak tak tak chuan tlan chia in a lo in bum zela Nobora chuan han attack viau ma se momo chuan o sam tak chuan a lo bum sak zela el sen do chuan a tong khum bok momo chuan Nobora chu ti thinrima a thak tak taka che ti ra tum te po ni mana Nobora chuan aning ta viau ni turani straw doll technique hairpin chu manga chu vele a perek chut phei zong zong te kha an lo eng ta sap sapa Nobora chuan thingkunga perek pakhat mang chuan momo chu han zuang baka ama chu ban fu lo na in a mun phia chu han ban fu a momo chuan I teu ve thar thar khopani I huai ma lo mo ti in Nobora chu tlo a Nobora chu ding chatin a straw doll chu ron la chuaka momo laka adu ti hloting nan chuan a mun phia kuang tlem chu atok reng si Nobora chuan a straw doll a chuan momo mun phia kuang chu da a chuta le a straw doll chu a han chhuwaka momo po a mun phia chu control theilawin a mun phia nen chuan leilama chuan an tla thlang hala Nobora chuan apan phei ngala a chim omboka khonge kan chupil vek te ang ti in a tu bau chu lo phora nimasela plastic tu bau ang chi zo kha lo ni a dimbak sak lo chuan momo chu han chuta hrepa tu bau pa nga ya chut em chu ti ve dewani Nobora chuan a top nan ti in chut le vak han tuma ma se ani chu asir lama chuan a ko phei pota mai chuan Nobora chu hlataka tang chuan alo ka fu lek chu ni in mai in momo biak zo chuan maki chu abul loka chuan alo om ve a an u nau chu in sual tur chuan an in ring tarana mai chuan che chu lama sazoka silai mu chu maki chuan alo phel phak phaka annuwa maki chu chak tak tak chuan thingzara chuan atlana mai po chuan alo ka vezel bok maki chuan vochars popin na tak chuan a peta mai chuan an ted lai chu a hre chuak zui vong vong bok mai chu ted lai chuan a doi thin hle a khar sam hu te chuan engma ti theilawin ading top zela chuta tak chuan maki chu abula chuan lokalin a fui thina maki chuan abana chuan ka in a khar thlo te chu a kalpel pui thina mai chuan a mit po chu le mangam chuang lo maki chuan abula omtlet tur thu le an tangrual chuan engma hlawma om lo thu chu hrila an ted lai chuan maki chuan khar te chu mu ve theilawa alo len deuh hnu chuan an klen chu chua sana tuma a thiam na te ti pung tura chua adu ni alo let le huna chuan an klena ro pui berle alu ber ani tu thu chu soya zeng klena chuan adu khop a mulo de poni mana maki chuan a u naw nu chu han chei boile te te a chuta a silai mu a kap zauta mo tia chuan alo langa ma se ring lo tak mai in mai chuan a thil ti thein hamang chuan silai mu pakhat chu alo siam bela ma se silai mu chu maki chuan alo manding chata thinrim tak chuan mai chuan maki chu abai ta chiama maki la chuan enga te vakalo ngai lo alo bumvel mai maya mai chuan engwanga anklen chu chua san nge ani ti azota maki chuan ti te a chan te chu I hriat ve reng kha ma hian adu wanga jujutsu hi ron join ve ani lawa maki in a join wang chawa ron join ve ni
ani na taka chuan au nau nu hi a thla helin angai thei hle ni